Sibaivek ule kan channel minlo thlir sak chin tu te chunga lom thu kan soya video minlo thlir sak zel tur po in kan som chewa in view ba ka khan like ba ka comment minlo pek sak zel the chuan kan lom le zwal le ang tun tum video a chuan Mizo tlangval chuan om mani kal na konga thleng sang tak khovel huap po adwai lo le chuan om tak escape engmawi chanchin kan soidon ani fashion lambuai pui le tui pui mi te zinga chuan escape engmawi chanchin hi in shil non kher ngai lawin kan shevekin om tuntuma a chanchin ero adang lam deu Mizoram pel ani satlia lova khovel huap po a fashion mun pui le langsar zinga mi Milan khawpuiah a che dan ngai nom le turu ani awangin a special le ani kumin sang ni somni pathum September thatir khan Italy rama khawpui lian le hlun an khawpui langsar tak zinga mi Milan khawpuiah Nechi Campilioa Northeast India Festival nei ani a he huna hian escape engmawi hi atelani Northeast India Festival hi India le Italy den fashion lam in lai chin na thazok an nei theina turati ani a he huna hian Mizoram atangin escape engmawi hi tel tura thlan ni in a che tha hle bok fashion ba ka a hlo tlin na chuan Milana agency lar tak le hlun tak pe agency in thopuya an som pha hial September ni kwa sak ni somni pathum zana Northeast Institute of Fashion Technology NEIFT le Consulate General of India Milan te buat sai Northeast India Festival la Mizo designer Escape Engmawia hian India marchaka designer lar tak tak heng Babad Norem Daniel Sim Priyanka Di Pawari Barsha Pukan Bela Kashmiri le Wangpi Gogoi Tebaka Milan fashion industry a top international model le Northeast India model te kaltlangin Mizo handloom mila a collection moi tak tak te a phau chhuak ani he show a in lan zet chu a be se le ring phak bakin a kut chhuak te chuan hlut a hlo hle Escape Engmawia chuan pathian zara mi ten a show an hlut ti a soya paya shang te an kal nuala an thom no te an enkwala van nei thlak takin a collection siam ten du a hlo ve lu tuk ti a soi a in shal nuala wangin lom om a ti hle a chan chu kor pakhat po India rama an shal na le ruk ve la towin Milana chuan an shal the ni Italy a chuan tailoring piece an ngai hluin an chuang em a handmade te hi an hlut hle ani ati a kut chhuak te an ngai hlut le lom a hlowangin escape engmawia chu website then khatin taya puya te an som ngala an somangin website pakhat ne chuan agreement an siam phota inrem na siam pui chu bay agency an ni tuna chuan en chin angin an kal phot don ani Bay agency ne na in biak lok na ang chuan escape engmawia hian an tan kora design chin dona ma se masterpiece tur ang ani awangin a designer nge po in mundanga azwar chhuak ve theidon lo thung Bay agency hi Italia modeling agency le event management lian pol ani fashion khovel fashion industry anga ihlut le lar mai Milan fashion week a an model te le designer te an tel chin ani heiba ka hian Bay agency hian an project thar kumin kumsang ni somni pathum October thla a website an launch tura designer pakhat angin Emiatan hian collection asiam don ani akor kut chhuak te chu model te nen shooting an nei nuwa website kaltlangin an pho chhuakanga an zwar chhuak don ani Northeast India Festival hi Consulate General of India Milan Italy le Northeast Institute of Fashion Technology Guwahati NEIFT tangkopten an buat sai ni in kumin hi avoi som pasari na ani India atangin Ministry of Donor, Northeastern Council, Ministry of Textile, Meghalaya Tourism, Nagaland Tourism, Office of the Sea Handicraft, KVIC, Oil India Limited, NEDFI, NEHHDC, Silk Mark le Indian Council for Cultural Relations ICCR.Mr. Rai Denite antel bokani Mizo tlangval hi Europe khawpuiah po aza pui om lo ani satlia lawa a chuan om hle zok Mizo thalai te ta na kong sial tu le mashwai tu poimo ani ti in kan soi theyang atnung zui tu designer chatak tak kan nei chhozel po be seyang kan soi to ang khan Milan hi fashion khawpui ani a khovel huapa model lar le designer lar ho po an chet la chin na mun ani
footballer lartak David Beckham an AC Milan azom chan zinga pokhan fashion hi atel ni in an soi chien anupui Victoria Beckham tan Milan hi khopui nuam ani a chutiang bukin Paris khawpuiah a in khel chan ni poin an soya he ero khotlang chanchin bumi te ti ani thung engkunga pawni se kan eizon na le thiam thil a in ang vek lawanga kan tuina le kaldu na kong po a in ang lawang thil chiang tak pakhat ero chu Mizo thlai ti hian kan tuina zona thei top kan chhuah chuan kong a in honga nampui zok te el phak turin theina le thiam na kan nei ve tho ani ti hi ani nangpo I thlen chin atangin mason tumla thiam thil kha atam tham lo deuh ani po in pathian rin chan chunga thei top I chhuah phot chuan engtik nia emo chuan ila hlotin pui thei nge yang beidong lowa be sham hi apoi mo chin ani channel min ngai hlut sak tu te chunga lom thu kan soya khonga in like subscribe le comment kha min ti sak thei chuan kan lom ngodang